Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan American drama film hmuhnawm dangdai tak Adulteress tih hi tawi kim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh ang u hmiang. New Orleans a cheng hardware dawra thawk Samuela hi nupui nei tawh niin a nupui hming chu Ashley a ni a. Hna atanga a haw tlai tur thu hrilh ah kawlin Ashley pawhin a pasal hnathawh hun bi mumal lo lutuk leh thawk rei thin lutuk chu a ning ve tak zet tawh a ni tih kan hmu thei. Sam pawhin a nupui lungawi lo aw chu hre thiamin zan dar 11 ah ka lo haw dawn nia tiin engtin tin emawni a thlem lungawi ve leh mai bawk a. A hnathawhna hmun a thlenin Sam-a chu a thawhpui nu Lola-i chuan a nupui nena an inneih cham puala a thil pek pek tur te chu lo sawipuiin an titi dun nasa mai a. An sawi hre pha chiah lo, an thawhpui dangte ngaih phei chu an ti tha lo zawk hial mai. Chawhnu dar khat leh minute 25 chiah chiah Sam chuan a shift chu zovin a nupui surprise tum phur leh zam rilru ang reng tak si chuan in lam panin a inkhalh haw a. A nupui tana a lei Pangpar buk var mawi zet mai chu pawm lutin a lo reh deuh huai avangin a nupui chu inah a awm rih lo emaw a ti zawk hial. A lum em vanga beer vawt a indep a, a chhut hahdam lai chuan a nupui bag hai dawhkana lo let ngut chu a hmu ta. A phone chu dial nghalin inchung lama a rik avangin ngaihṭha zan lo, ngaihṭhat lohna chhan tur hre lutuk lem chuang lo. Thawmna vak lovin inchung lamah chuan a chho zui ta a. Chutah a nupui thawm chhuah ngaihthlak nuam lem lo tak chu a hre ta. An room kawngka chu nam hawng thuaiin a nupui leh mi hang pa pakhat lo mu dun lai chu a phawk ta nih chu mawle. A rilru na lutuk thinrim bawk si chu sen chawn chawnin insum hman lovin a tap chhuak hial bawk. Chutah le a silai chu chuh lawkin a nupui leh a mipa tawmpui pa te chu a kap hlum nghal ta thuai mai le. Chumi hnu chuan inhnuai lamah muangchanga chhuk lehin a silai pawh hum nghet hlei thei tawh lo. Zu a insek hnu chuan inchung lamah bawk han chho lehin mak tak maiin a that nghal ve ve emaw a ti. A nupui leh a uirehna pa te kha an lo la thi reng reng lo va, a suang tuahna vak vel mai chauh a lo nih hmel. A rilruna han tih vak ngaihna hre si lo chuan thuamhnaw an hak te chu rem tih sak lo velin silai a ken miau avangin anni pawhin a thupek chu an zawm lo ngam bik si lo. Engtia rei nge chung tianga an lo awm dun tawh tih zawtin Ashley phei chu a ngaihdamna dilin a chap chuau tawh. A beisei aia chhanna an pek that loh avanga thinrim Sam chuan Metronome chu lahin he thil tawp hma a ka duh ang chhanna ka dawn kim hman loh chuan ka kap ve ve ang che u a ti ta hmak mai. Damian-a zawk hnenah chuan a nupui chu engtia rei nge a lo tawmpui tawh tih zawt lehin ani chuan Car ruk hma lam vel atang chauh a inhria kha kan nia, hetianga kan awmna phei hi chu a la rei miah lo tia chhangin a chhana chuan Sam-a a ti lungawi zo tlat lo. A zat tak sawi tur a tiin Damian chuan Vawili tiin a chhang leh a, mahse Sam a awi lo lutuk chu a thinrim zual dawn tlat. Ashley lah chu tap chunga lo inrawlh ve sekin Sam a thinrim chuan lo inrawlh ve suh. A nih loh chuan ka that ang che u, a ti hmak. Sam a nawr luihna angin Damian chuan an nupa khum chu tum hnih a tih bawrh ban tawh thu leh online kal tlanga inhria an nih thu te chu a sawi zui a. Chu veleh Sam chuan online ah ka thian hlui nen kan inbia i tih kha amah hi a ni maw tiin Ashley chu a chhuah chhal nghal. Sawi leh chuang tur engmah hre lo Ashley pawh chu a chap leh ringawt tawh. Damian-a kutah zungbun hmu Sam chuan nupui a nei tawh em tih zawt nghalin Damian chuan nupui nei tawh a nih thu hrilhin kum chawm chuang kan innei tawh a, fapa kan nei tawh bawk a ni. Tunah hian ka nupui phei chu a raipuar leh mek tawh tiin a chhang a. Chutah Sam-a rilruna sual chak an pahniha tih re thei a tih hreawm chak lutuk chuan zawhna mawi lo tak tak. Chhan harsa khawp a chip chiar leh ngial ngan te chu zawt zui char char in Ashley hreawm ti lutuk lah chu lo chap pah reng in zawt tawh lo turin a lo ti ve reng a. Mahse Sam leh in a zawhna chu an chhang tha duh lo a nih vaih chuan kahhlum nghal ah a vo ve tlat mai bawk si a ni. Chutiang reng reng chuan Ashley leh Damian te chuan an thil tih sual rah chu seng dun nghalin thih em ai chuan tiin Sam-a thu chu a kawi ngilin an zawm ringawt tawh mai ni. Sam chuan a nupui chu phone call pawh chhan tir duh tawh lovin rawn biak tumtu a boss hnenah pawh chhungkua in buaina na men lo kan tawk mek a tiin phone a dah zui hmak mai. Hemi hnu hian Sam chuan ni tlem te liam ta a a movie en chungchang sawi chhuak lehin taxi driver nupuiin a pasal a rinawm loh san a tih vel chungchang a nia. Hetiang chiah hian a nupui chu mi hang lakah a lo ui reh a, a kap hlum hmak asin le, kei pawn tiang thil chu ka ti ve tep tawh a ni a la ti zui. Ashley chuan tap chungin a hmangaih thu hrilh lawm lawm mah se, Awih tur khawpin Sam-a hi a a bik tlat tawh si lo. Sam chuan Damian-a purse te chu check sakin pawisa a ngah em avang chuan ringhlel deuhin, Pawisa chawiin ka nupui hi i mutpui thin em ni? a tih phah tawp. Ashley lah chuan chance lak lo tum vein, Aw, pawisa vang chauhin alawm ka kawp thin. A chhan chu i aw em em thin. Guitar kha lei sak che ka tum a, heng thil ka tihna chhan chu Ka hmangaih em vang chauh che a ni, a ti a. Sam lah chuan, Kei chuan hmeichhe rinawm chauh ka duh tiin pawisa chuan a vawm zui hrep mai. Hemi hnu hian Sam chuan Damian-a chu titi pui lehin Sam-a zawhna chhang Damian pawhin Marine a nih thu leh bomber pilot pawh a nih thin thu te, hnathiam leh che rang tak a nih thin vanga Flash tia koh thin a nih thu te chu a sawi a. Sam-a'n Kei pawh pilot nih hi ka chak thei khawp mai a tih lah chuan tlawn zetin ka thiante ka call anga ka recommend thei reng che alawm a lo ti vel. Mahse Sam erawhin chutiang chu a duh bik hauh si lova, a aiah a nupui hming chu zawt zuiin Jasmine a ni tih a hriat hnu chuan a nih leh hetiang dinhmunah hian rawn hmu ta che sela a kalsan che i ring em a ti leh kher. Damian-a rilru hah, hreawm ti lutuk leh ning lutuk chu tho zui hluaiin, hetianga za lo leh tham lo tak taka intikual reng lo hian min kahhlum dawn tho tho chuan min kap vat vat zawk mai rawh a ti ta ringawt. Sam chuan, Kan nupa inneih anniversary nia ka inah rawn kalin ka nupui rawn mutpui a, chu chu inzah lohna leh intham lohna a ni ve lo vem ni? a ti let ve ngat. Damian-a hreawm ti lutuk chuan Bible te chu tlawh chhan ta ringawtin a chunga a thil tih sual avang chuan a lakah phuba la nghal lo hram turin a ngen a. Sam chuan, Ka thil tih tur hi phuba lakna a ni miah lo, rorelna dik zawk a ni. Pathian pawh ka lamah a chang ngei ang, a tih sak hmak mai bawk si. Damian-a tih ngaihna hre lo chuan pawisa hmanga tham lungawi te chu an tum leh ngial a. Mahse Sam-a rilru natna leh thinlung kehsawm chu sum hmanga zawm khawm theih a nih hmel tawh hauh lo. Ka nupui min chawmpui tawh avangin i laka ka inchhuan vena tur ang ang te pawh min tihchhiat sak vek tawh a ni tiin Damian-a chu kah mai tum ta. Ashley chu lo inrawlh ve lehin thil thlengah chuan ama thiam lohna pawh a tel ve tho thu sawiin Damian-a chu kaltir turin a ti bawk a. Mahse Sam chuan Damian-a ke lam chu kap pawpin, Helai hmunah hian mithi in awm a nih chuan in thiam lo hul hual tihna a ni mai, a la ti ta ang deuh deuh zui. A thawhna hardware dawr lamah pawh Sam-a chu an boss chuan lo zawng ve mekin a thiannu Lola-i chuan lunch ei tura a chhuah thu a hrilh avangin a rawn let leh ve leh mi rawn hmu rawh se aw a ti ta ringawt bawk. Lehlamah Damian pawhin Sam-a zawhna chu chhangin kum naupangte a nupui nei ka nih vangin tlangval hi ka kham thei lo ni berin ka hria a ti a. Mahse Sam erawhin a chhuan lam chu pawmsak der lovin i lep ler u chhuak vang a nih kha a tih sak hmak. Damian lah chuan Ashley pawh in intawn khan pasal nei lai ve tho a ni lawm ni? Mi in ang sa in ang reng kan ni e a ti ve ta ngat mai. Sam chuan khatiang leh tuna thil thleng khi a in ang lo. Khatih lai kha chuan Ashley pasal kha misual tak niin kut pawh a thlak nasa thin hle a. A tanna hremhmun hreawm tak atang khan Ka khai chhuak zawk alawm mawle ti mahse Damian chuan a in an lohna a awm lo. Mi nupui kawp ve tho alawm, min that pawh ni la thu dik chu a danglam dawn chuang lo a ti ve tlat tawh si. Chutih lai tak chuan Sam chu a thawhpui nu Lola-i chuan rawn biain a rawn let leh hun tur a rawn zawt a. Ani lah chuan, Tun atan chuan ka rawn let tawh rih lo vang. Ka phalna tel lova ka ina huang tau taka rawn lut ru an awm tlat mai hei tiin phone chu a ti tawp zui hmak bawk. Chutah le Sam chuan Damian-a chu phone pein a nupui chu call a engkim hrilh vek turin a ti a. Silai keng lo tu zawk a nih miau avangin Damian pawhin a call lo ngam bik lo. Mahse a call chhan tak erawh hrilh turin A huaisen tawk thei ta reng reng lo mai le. Sam a thin tuah lo chuan phone chu laksak lawkin aman engkim chu a hrilh ta vek mai. Damian-a nupui Jasmine-i pawh a rilru a na hle a, a tap zawih zawih a ni. Damian-a inthiam lo lah a lo tap pur tawh bawk. Sam chuan Jasmine-i chu duh thlan tirin thi se i duh nge ka kal tir dawn a ti a. Jasmine chuan Speaker chu off tura ti hmasa in an pahnih chuan Ashley leh Damian te hriat phak loh tur chuan an han inbe zui deuh vang vang a. Phone an dah hnu rei lo te ah chuan Jasmine-i pawh a rawn lang ve ta hlawl mai le. Sam chuan tha taka lo welcome in Damian pawhin tap chungin ngaihdam a lo dil nghal chuk chuk a. Mahse Ashley nena an beisei loh lutuk thil chu thleng zuiin rinawm loh santu an kawppuite hmuh lai chuan an thil tih ang chiah chu an tih khum ve ta hmak mai nia. A chhuah leh hmain Jasmine chuan an chungah hian i duh duh ti rawh, police ka ko hlek lo vang a ti hmak bawk. Jasmine-i chu a chhuak fel ta maw tia Ashley chuan tap chungin Sam-a chu a thil tih lai tawpsan tawh hram tur a ngenin Ka hmangaih che asin, a ti a. Mahse Sam erawhin a thusawi chu chhe te mahin a awih tawh lo. I tan hian eng nge tih loh ka neih? I fanu pawh ka fa ang che enin ka hmangaihpui em em che a nia. Heti chung hian ka chungah hetiang thil hi engtin nge i tih theih zawk? a tih khum ve sak mai. Ashley beidawng lutuk chuan thil thleng zawng zawng hi siam tha turin eng thil nge ka tih ang sawi rawh. Eng pawh sawi la ka ti vek ang tiin a ngaihdamna a ngen a. Chu veleh Sam chuan silai chu pein a uirena pa Damian-a chu kap hlum turin a ti ta. Saw pa chu kap hlum la a ruang chu huanah heng mangchhia zawng zawng te nen hian kan phum bo vang vang dawn nia Chutianga i tih theih phawt chuan kei pawh ka lung a dam thei ang, a ti a. Hei vang hian Ashley pawhin Damian-a chu kah hlum a tum phah ta ringawt mai. Mahse silai mu chu a lo awm loh hlauh avangin Damian-a chu a him rih hram. Hemi hnu hian Ashley chuan nun kawng tluang pangai a hlauh chhoh tak dan te chu sawi lehin a pa thianpa in a pawng sual vanga rai a nih thu te chu a sawi a. Dawt a sawi hmel loh em vangin Damian leh Sam te pawhin an lainat hmel hle bawk. Mahse a thinrimna la reh thei miah lo Sam chuan silai mu chu thun tha leh ngatin Damian-a chu a kap hlum ta tho tho a ni. Hetih mek lai hian Lola-i pawh chu rawn kalin pawn lam atangin Sam-a chu a rawn au ngat ngat a. Mahse chhangtu an awm theih si lo vanga beidawngin nawt hnut chhehin a kal ve leh mai bawk a ni. Hemi hnu hian Sam leh Ashley te chuan Damian-a ruang chu dah bo tum zuiin a sirah Ashley-in zial zuk khuk tulh tulh pah a, a lo vil laiin Sam chuan an in hnung huan lamah chuan lei chu a lai turh turh bawk a. Mahse reilo te hnuah chuan Ashley chu hmuh zui tur awm lovin a bo ta daih mai le. A puan ven lai lah chu lei chhilh tawh hnuah chuan a lo la lawr chhuak zul zui. A awmzia chu Sam-a khan a nupuiin a uiresan lai a phawk hlim khan a ngaihtuahna fim hmang hman lovin a uirena pa Damian nen khan a kap hlum nghal a, khang an inbiak velna zawng zawng te kha chu Lo ni zawk ta se aw tia a ruih vanga a suang tuahna mai mai an lo ni lek tihna a ni. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam mangtha mutui leh vek ule.